Pathian thu i lo ngaithla ang u. Luka bung 24 chang 28 leh chang 29. Emau khawpan a kal te tih kal zel kha a ni a. Tin an kalna tur khua chu an thleng dawn ta a, tin ani chu hla deuhah kal tum angin a awm a. Tin kaiin an chelh a, Kan hnenah awm ta che khua tlai dawn ta a, ni pawh a tlak dawn tawh hi, an ti a. Kan thupui inngahna chang kha kan chhiar leh ang e. Rawm bungruk chang 11. Chutiang bawkin nangni pawh sual lam kawngah thi tawhah inruat ula, Pathian lam kawngah erawh chuan Krista Isua nungah inruat rawh u. Lalpana thu mal min sawmsak rawh se. Tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian duhtak min hmangaihtu Darlawn Pastor BLKTP Conference tluang takin min kalpui a. A hun tawp lam kan lo thleng ta. Zirtawpni atanga kan khawmpui min venna min enkawlna avangin lawmthu kan sawi a. Tun hunah hian kan tih tur hma bak te tha taka ti thei turin min awmpui la, kan thusawi tur te mal min sawm la, i thlarau thianghlimin min tih nun sak la, i fakna hla kan sak tur te kan zavai atana hlawkna a nih theih nan min tih nun sak la kan duh bawk a ni. Kan hun kan hman zawhah member te mahni khuaah mahni vengah theuh kan kir leh dawn a, chung hun thleng chuan nangin min awmpui chhunzawm zel ang che, heng hi i fapa Isua hmingin kan dil a che. Kan thupui kha Krista nun tih a ni a, tukinah khan a thawhkhatna ang deuh kan sawi tawh a, kan chhunzawm leh nghal mai dawn a. Thu hma chu tukin a mi kha kan ring mai dawn a ni. Krista nun kan han ti a, a har khawp mai a, zingah khan kan sawi tawh a. Khami chhunzawmna chiah kha a pe her loin han sawi nghal mai kan duh a, a har em em chhan chu pakhat tan chiah a nun theih lai hi ni. Kan Bible hi tunlai tawngkam hmang ila a ham strict em em mai a, Krista nun thil dang nena nun a phal lo a ni. Krista tana nun tho, thil dang tana nun tho chu theih se chuanin kan tlin deuh vek ang a. Amaherawh chu kan Bible hi a duhtuina laiah chuan an duhtui khawp a, thupuan bung thum chang 14 tang khan ti hian a inziak a. Tin Laodikei khua Kohhran ho tirhkoh hnenah chuan heti hian ziak rawh, Amen a thu hre turin awm leh dik taka Pathian thil siam bula khan heng thu hi a sawi a ni. I thil tih zia te ka hria, i vawh hek lo a, i lum hek lo hi. I vawh emaw i lum emaw ka duh a ni. Chuti chuan lum si lo a, vawt si lo a, i lum chang chang avangin ka ka ata ka chhak chhuak dawn a che. A ham strict em em mai ni. Hei vang tak hian Pathian thu kan han sawi hian a chang chuan a hlimawm deuh te, a awlsam zawng deuh te a han sawi chang awm mahse A nihna tak Pathian duhtuina leh a thu ina a duhtui em em na lai zuk chhiar hi chuan kan tla deuh vawng vawng hian a hriat a ni. Amaherawh chu Krista a nung tura min kotu hian ka tanin nung dawn a nih rau rau chuan lum rawh a ti a ni. A changin lum la, a changin vawt rawh a ti lo a, lum rawh min ti tawp mai a ni. Conference sang ten lum ila, picnic nikhua dai leh deuh ila a tih ngawt thei lo a. A duh tui em em mai lai hi buaithla. Good Friday leh Easter day ah, Easter Sunday ah tak deuh ila, urlawk zanah inthla dah hret ila, dul hret ila tih kha a theih ve lo a. Mar deuh pat a ngai a ni. Kan nih lam kan nih lawh lawh a ngai. Tukinah khan kha inkhel thiam chanchin te kan sawi tawh kha. Hei cricket ah hi chuanin all rounder an tia. Hei cricket chu a thenin an vawm a, thenin an vua a. Tichuan, a cricket hrim hrim hi kan thianpa pakhatin a buaithlak ka hre thiam lo a tia. A vawmtu tlan chhe bawk, a vawtu tlan bawk a tia. A nih duh hmel ang reng a. Tichuan, cricket ah hi chuan all rounder an awm an tangkai em em a. Vawm thiam bawk, vaw thiam bawk an awm hian team tan an tangkai a ni. Dan aranin cricket ah hi chuan bowler an awm a, vawmtu an awm a. Batsman kan tih kha an awm a, chu chu a vawtu ni leh a. A pahnih a thiam kawp ho kha all rounder an ti thin, an tangkai a ni. Amaherawh chu Kristian nunah chuan a tangkai lo. Kan Pathian thuin a duh lo a ni chulai a chu. Chuvang chuanin KTP te chu KTP kan nih law law a ngai. Eng eng pi emaw dang kha nih zauh zauh loh tur a ni. Kohhran pawl hming ka sawi lo a, a Presbyterian, a Baptist, a UPC lam zawng a sawi lo khan Lal Isua Krista tana nung tura inpe kan nih tawh chuan khatah khan kan tlang law law ngai. Chu chu kan Bible duh dan hi a ni. Thil dang min kawhhmuh tel lo a ni. Hmanni deuh khanin ni kum kum tawp lamah khanin Guwahati-ah khuan North East Sports Conclave an tet ah chuan ka zu tel ve a. Nagaland CM Adviser hming te pawh sawi la Abu Mehta kha kan inkawm a, kan thian dang te pawh an awm a. Tah chuan hei sports ah chuanin hmasawn tur chuan pawisa a ngai a ni kan ti a, pawisa harsat zia te kan sawi a. Ani pawh khanin a pawisa harsat zia kha an sawi zauh a ni. Nagaland Athletics Association an president a nia. Amaherawh chu khatiang a sawi mek lai khan ani phei chu hemi Athletics Federation of India pawh associate president emaw ni nia. Pawisa harsat zia sawi lai khan a lehlamah khan Nagaland Cricket Association ah khan secretary nih tel avangin pawisa tam zia kha an sawi tel leh zauh a, a nui ta vak vak a ni. Kan amah kha kan kawk vel a, hei i tel ve thei lo cricket a i tel tlat pawisa tamna lam i ni kan ti a. An sawi tak tak dawn kha amah leh amah kha a inhnial tlat a ni, helam ni bawk helam ni bawk a nih kha chuan chulai chu thil kalphungah hian entian hei han chhut vang vang ila Thil hi kan nih kawp dawn chuanin khawvel thilah pawh hian inhnerem lo chin hi a awm tlat a ni. Chuvang chuan kan Bible a duh tuina, kan Pathian thu duh tuina hi chuan Krista a nung tur chuan khita inziak ang khian Krista kan nun ngam lo lo, thil dang tana kan nun loh ngam a ngai tel a nih chu. A har khawp mai chulai chu tiru. Krista lam tang kan nih lo lo, kan tan lam kan tih chhian a ngai a ni. Chu khawvel bawka chu tukina kan sawi ang khan a buai em em mai a ni. Krista, Kristian nunah hian harsatna tam tak hi a thleng a ni. Keini thalai ho tan bik hian Krista tana kan nun theih lohna harsatna hi kan tawk nasa a ni. Tukinah khan eng emaw chen chu kan han sawi tawh a, tawi te han sawi leh ta ila. Heng nu leh pa ten awm vak lo a, ni hun lai kha chuanin thlemna kha a awm lo ni lovin a tam lo deuh em aw ka hre lo va. Feh kawnga haw tlai deuh te kha thlemna deuh chu ni mai thei a, thla en zan te, thla bial zan te kha thlemna chu ni mai thei a. Keini ho hi kan van duai, in kutah khan thlemna in hum tiraw in rawn keng mipa in ak a hmeichhia in khawiah nge in dah ka hre lo. In phone ah khan a awm fur mai a ni thlemna. A chhungah eng nge awm a, eng ang nge hman sual theih tih pawh sawi ka tum lo a, in hre chiang zawk a ni. Chuvang chuanin a thil hi min tibuaitu thlemna hi a tam ta em em mai hi kan van duai a ni. Krista tana a hlanga nung tura min duh lai si hian kan buai nasa a ni. Tukinah khan tawi te kan sawi a, social media chungchang te kha kan sawi a. Nikumah khan lockdown lai khanin Synod in program an buatsaih khan thusawi turin min rawn sawm a, Synfo buatsaihin a ni a. Chutah chuan tawi te ka sawi nghe nghe a. A thil zawng zawng chu ka sawi lo ngam erawh chu chuta ka thil sawi pakhat chauh chu hei YouTube hi kan buaipui ta em em mai a ni. Chuti lai ka sawi dan tak phei chuanin Mosia hoa Mosia Sinai tlanga a lawn a Arona hoa sebawng no rangkachak sebawng an lo an lo biak khan khatih hun lai khanin an biak an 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 kaihruaitu Mosia awm lo lai hlek pawh khan thil dang an lo be hman a. Ka sawi danah chuanin, chumi tuma ka sawi danah chuan sermon dang daih a ni a. Kan inkhawm thin a, Kohhran hruaituten kawng min kawh hmu a, biakin dar a ria kan kal a, engkim mai kha a ziak ang maiin thil min kai hruaitu tha tak kan nei sa a. Anni hian an han awm lo, kan inkhawm thei lo, biakin kal a ni a, hri a leng a, dar a ri thei lo a, khuang a ri thei lo, chutih lai chuan Kohhran hruaitute awm loh hlek hlan hianin YouTube te kha sebawng no kan tan rangkachak sebawng a lo ni a, Bible aia kan chhiar ngun te, social media te thil dang hrang hranga khan kan rilru a luah zawk a ti zawngin ka sawi a. Kha lam pawh kha tun tumah chuan kan thupui chhunga mi nih lutuk lo avangin kan sawi tam lo. Amaherawh chu pakhat chiah kan sawi duh chu kan ngaihven lai a ni bawk a. He thil hian min tibuai nasa dawnin ka hria kan nun hi. Enge kan en thin? Enge kan ngaihven ber? Enge kan kan rilru hi ngaih ngaihtuah na kai hruai ber hi ti ta ila, tun hnaiah chuan YouTube a kan thil en hi a ni mai angem aw ka ti a. Chuvang chuanin hei YouTube YouTuber pawhin awm thei a, en thin pawhin lo awm thei kan sawi duh laiah chu thlit fim loh media hianin mi a tibuai nasa a ni. Media pangngai an sawi chu chanchinbu tih te, radio tih te, enge ni? TV tih te heng ho te hi a ni a. Heng ai chuan editor an awm a chu chuan a thli fim thin a ni. Amaherawhchu social media chuan keimahni theuhi editor kan ni ta, kan duh duh kan chhuah thei a ni. Kan duh duh kan hmu apiang engkim kha kan chhuah thei tawh si a. Chanchinbu editor pakhatin a sawi danah chuan heng te hi ration buhfai thlei leh thlei loh ang a ni a ti a. Chanchinbu ah te TV ah te chuanin a thleitu kha thiam emaw thiam lo emaw an thlei ve chuan a kem te eng nge ni a hum te thil hrang hrang kha paih tur kha a lo awm a, an paih a, a bakah kha tlem a thlit fim tawh kha mipui hriatah chhawp chhuah thin a ni. YouTube ah erawh chuan mahni theuh kha editor kan nih tawh avangin thlit fim lem loh khan kan han dah ta. Kan han dah zel a, kan indah mak siak a, kan indah ngaihnawm siak a, viewer te, liker te engkim khatiang zawng zawng kan duh avang khan kan hmuh apiang mipui hmuh a kan han chhawp chhuah hian kan ramin a la tuar a dawn. Naupangina an en loh tur an en tam lutuk hian, thalai pawhina kan hriat loh tur kan hriat tam lutuk hian kan nunin la tuar a dawn. Kan khawtlang hian a la tuar dawn, a tuar mek mai thei a ni. Chu thil chu ka sawi a ni. He thil hi kan tih tihna khan WhatsApp a kan tih tihna group pakhat ah remchanga thalai te hma remchang ka neih chuan ka la sawi ve dawn a ni. A chhan chu eng emaw ni tala inzirtirna kan neih loh chuan he hnam hian a tuar dawn a ni heti ringawt. Ngaihnawm tur, hmuhnawm tur, mak tur, rapthlak tur maw chutiang ringawt kan ngaihtuah chuan he hnam hian a la tuar dawn. Kha kha te ka sawi chho nasa a ni. A chu kan nau pakhat YouTube lama lar ve tak pakhat hian a rawn sawi chu. Fiamthu hian sar min ti thin a, sar eizawnna a nia a ti. Mi rawn dek ta zawk mai ni eizawnna a tih lai khan. Mi thenkhat eizawnna ei hmuhna a lo nih kha chuan ka tia a sawi huai ngam pawh ka har leh si ni. Mi chawthleng beng baw zawng nge ni ben buak sak zawnga thil lo sawi chiam kha amaherawh chu ka ngaihtuah ta ruihhlo zuar pawh eizawnna tho lo. Nawhchi zuar pawh eizawnna tho lo, midang tana a pawi tawh ah khan a ni a. Chuvang chuan YouTuber kha a la nih zel thei, amaherawh chu thlit fim deuh loh chuan kan thenawm naupang te chuan ngaithla mahse kan fate ngaihthlak atan kan duh em? Ka ngaihthlak thin, ka hmuh thin zawng zawng ei kan kan hnam kal zel atan kan duh em? Mak ringawt, danglam ringawt maw, ngaihnawm ringawt te, rapthlak ringawt te kan ngaihtuah chian a ngai. K3P member te pawh a sual a, a tha lo e tih bawi bawi chuan ka sawi lo ang a, amaherawh chu eng emaw lai hian kan fim a ngai keini tal hi kan fim a ngai. A dah tu lamin an rawn thli fim lo a ni pawn kan en tur chin tal, kan ngaihthlak tur chin tal ah hi Kristianna beng atangin Kristianna mit atangin lo thli fim teh u. Mi dah apiang en tur ngawt hi chu kan ni lo. Chung te pawh chuan min la ti buai dawn a ni. Saithui a chak awm hle mai amaherawh chu kan duh tawk ang a. Chuti rual chuan a eng zawnga thlir chuan nakinah chuanin a inthlifim meh ve mai dawn chuan kan hria. Music video lar lai kha kan hriat erawh. A thenawm naupang te, a kawmchhak pa te khan music video khan lo nei leh lawp lawp thin a kan hriat mang lo khan. Mi zawng zawng deuh tho khan music video an nei a mahse hei a inthlifim chho zel a, tunah chuan a ti awm deuh hlirin an tih tak hi. YouTube te pawh hi chutiang te pawh chu kan la thleng mai thei a ni ka hre lo a. Engpawh ni se, chung thil chuan inthlemna hrang hrang kan phone a kan hmuh te hian nawm hmel te kan sawi tawh ang khan nawm hmel te, mawi te, tui hmel te, ropui hmel te khami lan duhna khanin nasa takin min ti buai a ni. Chu khawvel kan awm mekna chu mithiam te chuan selfie culture an ti emaw he culture hi. Mahni lan mawi duhna laia kha a lo ni awm e. Psychologist pakhat Doctor Prashant Bhimani thusawiah chuan selfie at chilhna, selfie ngawlveina, selfie addiction a ti mai a. Hei hian rilru piangsual leh mut theih lohna a thlen a, chu chuan nasa takin mihring nun hi a ti buai a ni tih keimah min rawn dawh thin te atang hian ka ka hmu a ni tih. An social media thil an han post a, like tu engzat nge, comment engzat nge khami beisei, an beisei ang ni lo a then chu an lo enge ni tunlai atangin an lo depress a maw, an rilru te a lo hah a, mi inchei dan an hmu a, kan hmuh loh tur mi bike te kan hmu a, mi scooty te kan hmu a, mi sitting room te kan hmu a tiraw, mi pindan te, mi kalna te kan hmu a, mi thawmhnaw te chu chuan tah hian rual awhna tha lo a tha lo zawngin min han ti buai ta a. Chu khawvelah chuanin thalaite hi kan cheng si a, chung ho tan chuan engtin nge khawvel hi kan hmachhawn a, engtin nge Krista ah chung ho chu kan nun thei ang tih te ka sawi tel a ngai a ni. Hall ni se a zirtir zawngin ti tailang chuanin sawi tur a tam leh zual thei ang a. Thil tam tak kan han sawi hianin tun hma kan harsatna kha tunlai kan harsatna hi ni tawh si lo va. Chung zawng zawng hret chunga inzirtir turin kan nu leh pa te an van duai si a. An hun laiin Facebook a awm lo, WhatsApp a awm lo, Instagram heng ho zawng zawng YouTube hi a awm lo a, kan fate zirtir leh chhawng turin thiamna an lo nei bawk si lo va. A hmuhnawm ti hlei hlei an tang tawh bawk si an ni. A har a ni turu. Chu nunah chuanin zu ngawl vei te kan sawi a, drug addict tih te kan sawi a, ngawl vei thil dang te kha kan buai viau na maw kan tih hi a tak takah chuan mi tlem te an ni aw. Dar rawnah chuan zu ngawl vei hian la khawm teh u, khung khawm ula a bak chu in la tam ngawt ang. Sawl engah hian engzat chiah nge ruihhlo ngai an tam lutuk miah lo ang. Chumi tak tak ho chu a bak ho keini ho tha ang reng si. Sual langsar a val awm vut si lo. Amaherawh chu Pathian tana hlang thei lo, Pathian thu ngaihsak tak tak thei lo, inpe tluan thei lo, min siamtu thlemtu tam tak hi tunlai khawvel hian a lo dah si avangin Krista tana nun hi har a ni. Chu khawvelah chuan Josefa anga Krista tana nung ngam turin min duh a. Timothea angin maw zui turin awm ni turin min duh bawk si a, har a ni. Chutiang tur chuan enge kan tih ngai nia kan hriat tak a chu. Krista tana nung tur chuan kan nunah Krista kan sawm a ngai. Tunlaia India rama Kristian hla pawh ni lo ang, hla zawng zawng a lar ber hian lang maw ka tih chu. Ka Lalpa duh tak min awmpui ang che Kristian hlawu number 265 na kha ania, in ken chuan in duh leh lo en ula, Abide with me tih kha ania. Kan hriat ru, he hla hi a tak takah chuan i sangkhat zakua 50 tang khan in Republic Day parade ah khutah Red Fort ah maw Republic Day parade beating retreat ceremony an tia July January ni 26 Republic Day ania khami tawpna kha ni 24 khanin sipai in an tum thin a ni. 1950 Republic Day atang khan an tum chho char char a, Mahatma Gandhi-a hla duh a ni bawk a. Tichuan, 2020 an emaw an ti tawp zawk a, mahse nasa taka an sawisel avangin 2021 ah an tum leh a, kumin atanga tih tawp kha a ni ta a ni. Tunu, he hla ka Lalpa duh tak min awmpui ang che tih chanchin hi a ngaihnawm em em mai a. Scottish Pastor Henry Francis Lyte-a'n 1847 a phuah kha a ni a. England lal King George panga na khanin a duh em em a, chuan enge ni amah enge ni vuina ah pawh khanin an tum a, an sa a, chuan a fanu Queen Elizabeth-i maw Queen Elizabeth-i te inneihna ah pawh khan heng he hla hi sak a ni a. Football atchilh ho kha chuan in hria ang a tiru, FA Cup final ah Ka Lalpa duh tak min awmpui ang che tih hlaiin sa thin a ni. 1927 tang tawh khan an la sa ziah a ni. Tin, rugby ah pawh Rugby League Challenge Cup final an sa ziah thin a ni. Chu hla chu a lar em em mai a. Amaherawh chu India rama lar chhan a chu Republic Day ah 1950 tanga an tih char char a kha kuminah khan tih tawp a ni ta. Chumi aiah chuan Hindi hla dah a ni ta. India rama Kristian ten nasa takin an sawisel a, khawvel hmun danga Kristian ten an sawisel bawk a. Kan Kristian hla tha kha min laksak a ni tiin chu chuanin tih tih pawh a siam nasa hle a ni. Ka sawi tum zawk chu he hla an phuah dan chungchang hi a ni a. Luka bung 24 chang 29 ni chin a kan chhiar tak. Kan hnenah awm ta che khua tlai dawn ta a ni pawh a tlak dawn tak hi tih Behchhana siam kha a ni a. He hla phuahtu pa eng nge ni Henry Francis Lyte hian a phuah dan hi thawnthu chi hnih chi thuam a awm a, amaherawh chu 101 Hymn Stories a mi Karl Price a ziah dan chuan hei hi ngaihnawm em em mai a ni. A phuahtu pa hi Pastor Francis Lyte a hi naupang tein fahrah a ni a, a nu leh pain an thihsan hma a, chuti chung chuan lehkha a zir zel a, doctor ni tur khawpin a thiam a, a inzir chho a. Amaherawh chu a thianpa thi tura hmuh Chuta tang chuan a rilru kha a hneh leh zual a tichuan Pathian thu lamah kalin rawngbawltu a inpe a, hei Pathian thu a zir a, pastor a ni ta a ni. A tawi zawngin sawi ila Brixham, England-ah kum 24 chhung vel rawng a bawl a, chutah chuan kum 54 mi niin 1947 khan a thiah hnai tawh tih a hria, TB ngawr natna kha maw TB in a ti buai a ni. Khati lai kha chuan natna hlauhawm an thih pui thin kha a ni a. Tichuan kha natna a vei a, a nun a chau tawh hle a ni tih a hriat khan a hun tawp lam hmang tur leh amah intithawenga chawl hahdam turin Italy lama kal a tum a ni. Chumi hma a rawngbawlna hun tawp dawnah chuan A hnathawhna sirah hianin huanah hianin a tei kual thin a, chutah chuan sermon te a ziak a, tin a piah hian tuipui kam nuam deuh mai a awm a, chutah chuan Pathian te a pawl thin a ni. Amaherawh chu a lungngai em em a, a thi dawn hnai niin a inhria, a nun kha a hrehawm a ni. A nun kha a rit ve em em mai a, tah chuan a tei a tei a, tah chuan chu huan atang chuan a tei phei a, tuipui kamah chuan tui te chu a thlir a. Khatianga rilru rit taka a awm lai khanin Luka bung 24 Emau a kawnga thil thleng Lal Isua Krista an sawmna thu kha an hria, an ngaithla a, rilru an thlen chiah khan Lal Isua sawm a ngai a ni tih hria khan he hla hi phuah chhuak ta a ni. Rev. D. Jones an min lehlin sak a, a thute hi ulh deuh mahse a letling tha phian chuan ka hria. Ka Lalpa duh tak min awmpui ang che, khua thim dawn min kalsan suh ang che. A vai chuan ka chhiar lo anga, tawi te te kan chhiar anga. Misual thianpa ka hnenah awm ang che tih te. Khaw dur leh engah min awmpui ang tih te. Hrem hrehawm a pawi lo, ṭah a hrehawm lo. Thihna pawhin tunge a ngam thei ang, ka hnenah awm la, ka tudai phawt ang an ti a. He hla hi khawvela hla ropui ber pawl a ni a. Tichuan, he hla a phuah zawh hnu lawk hian Italy ram pan tur chuan a kal a, France a awm laiin Nice ah, maw Nice chu kan hriat kha, Nice khawpuia awm laiin a thi a ni an ti a. Tichuan, amah hriat rengna a vuina huna khan ni chinah a kalsan tak England-a Brixham-ah khan an nei ta a. Chumi hmunah chuan a vawi khatna atan he hla hi sak a ni. A hmain an la sa ngai lo a. Chutia thi tep tawh a a awm a, nichinah khan ka sawi zo lo a ni maw? Tuipui kama a va vah lai khan a rilru he hla a rawn awm khan a phuah chhuak ta a, tichuan a ziak zo a, a rawn dah chhuak a. A thlukah hi chuanin eng nge ni, hla thluk dang an hmang a, hla thluk awmsa hman a ni a. Tichuan Eventide hla hla thluk ni ta hian ka hriat hman a kha. Chutianga hla ropui tak a phuah hnu lawk chuan a thi ta a, he hlai an sak hmasakna ber chu amah vuina a ni e an ti a, amah hriat rengna hun kan sawi duh lai chu hei hi a ni a. Kha pa khan he hla a phuah dawn hin a rilrua a tawt a hrehawm a ti a, khawvelah khanin engtin nge ni ang, engtin nge ni ang tih a rilrua a ngaihtuah khan chhanna awm chu Lal Isua hi ka sawm teh ang. Thian dun te pawh khan Lal Isua kha an sawm a, an hlawhtling alawm mawle a ti a. Tichuan Lal Isua sawmna hla kha ka Lalpa duh tak min awmpui ang che tih kha a ngaihnawm em em mai a ni a thu a hi. A sap tawng pawn a ngaihnawm a, Mizo tawng pawn a ngaihnawm tho a. Chutah a sawi chu ka Lalpa duh tak min awmpui ang che, khua a thim dawn min kalsan chu ang che. Vawiinah hian kan sawi duh kher chhan a chu K3P member te hian tunlai khawvelah hian thlemna a tam. Tunlai khawvelah hian min tibuaitu a tam em em a ni. Tunlai khawvela Lal Isua hnung zuia kan thupui anga Krista a nung tur hian harsa a tam a ni. I harsatna te, ka harsatna te a inang lo a, harsatna hrang hrang awm karah hian Lal Isua hi kan sawm chuan kan bulah a awm ang. Nun Krista nei thei turin min pui ang. Krista a nung thei turin min pui ang. Sawm a ngai a ni. Chuvang chuan ka Lalpa duh tak min awmpui ang che. Conference kan ṭiak dawn, kan khuah kan haw leh tawh dawn, kan hna kan thawk leh tawh dawn, kan ṭhiante bulah kan awm leh tawh dawn, Kohhranin min en reng thei tawh dawn lo, biakinn bang chhungah kan awm tawh dawn lo, chutah chuan ka awm leh tawh dawn, chu phone chu ka khawih leh tawh dawn, chu hna chu ka thawk leh tawh dawn, chutah ka awm hunah chuan ka Lalpa duh tak min awmpui ang che kan ti a, ti tak zeta kan inhlan chuan Krista hian kan nung thei ang. A ni lo erawh chuan tunlai khawvelah hian tlukna a tam. Zu a ni kher lo ang, hmeichhia mipa ta a ni kher lo ang, ruihhlo a ni kher lo ang, thil dang Pathian hnen atanga kal hla tura min pawttu hi a tam em avangin keini ho hi ka Lalpa duh tak min awmpui ang che tih inhlan thin ila. Chulai chu kan mamawh em em a ni. He lai hian chanchin ngaihnawm deuh deuh nei amaherawh chu kan sawi vek hman tawh lo vang a. A tawp dawn lamah chuan ti tawh mai la. Chu hun tha tuna kan hman mek a hi Krista nung thar leh tura, kir leh tura hun tha min siam sak a ni. KTP Bial Conference hmangin hun tha min siam sak a ni tih lai i pawm lawk teh ang u. Hun tha kha kan nei lo rei a nia aw. Chuti rual chuan Covid kan han hlau tak tak kha chuti ru, a hma inhlan ngai lo pawh kan inhlan nasa a ni. Khawvel thil tih theih tawh zia te khawvelah heta tanga thil hi a mak a ni tunlai khawvela Pathian enge ni mihring thiamna san zia hi tiru. Space ah ten kal pawp pawp mai a ni, khawnge space hi awm pawh ka hre lo, khawi khawi lam hi nge ni sawleng atang hian a lang thei em ka hre lo, an thlawk chhuak reng mai a ni. Amaherawh chu hri a lo leng a, hmai tuama inven theih ni si kha kan ti tawp thei lo chi nei tiraw tun thleng pawh hian USA ah pawn la buai a ni. Khi lam khian e ka la awm ve alawm a rawn ti a ni. Ngawi ula Pathian ka nei tih hi hre ro a rawn ti ve deuh pawh a ni maithei asin. Chuvang chuan Covid te pawh hi a that lohna lam hlir kan sawi rual hianin khi lam khian thil ka la ti thei ber a ni tih a rawn lantirna a ngai ila, kir lehna hun tha i hmang tangkai ang u. A hnena kir lehna hun tha ah chutiang tur chuan Bial Conference hun tha min han pe leh zel a. Fapa tlanbo chungchang kha kan ngaihtuah chuan dinhmun laklawh takah khan a ding a ni tiru. Eng khawvela nuam a va chen a maw? Kan thiante kha ngaihtuah ta ila, nuam a va chen a, engmah ni lo tih a va hria a. A nuam tawh lo a hrehawm, a ril a ṭam a, a hma a thaw duh ngai lo ah khan nun hrehawm takah a awm a. Tah chuan vawk chaw kuang bulah maw dinhmun laklawh taka a awm lai khanin a inhmu chhuak a ni. Kan dinhmun hi laklawh a nia tunlaiah hian. Nichinah khan a sawi fel vek tawh, kan chairman khan zai thei deuh, zai thei lo deuh, inkhawm thei deuh, inkhawm thei chiah lo. Chang leh chawl leh vang vang hi keini Aizawl lam kan nia inkhawm leh thei tawh lo zingah khan kan tel a. Chuti bawr vel chu kan ni, chuti hun lai chu kir lehna hun tha nia ngah turu. Engvang nge vawiin chawhnuah a peih awm lo a nia khawvawt karah. Keini hi kan inkhawm. Kir lehna hun tha Pathianin min siam sak hi kan ngaihthlak a tul pawh ni mai thei asin. Chutiang tur chuan haw hun a inhlan pawh ni lo, tun a inhlan a ngai. Kir lehna hun tha hi a awm zen zen lo a nia. Pathianin min pe ve tlat a ni chu chu. Vawiinah hian keini tan hian kir lehna hun tha min pe a ni tih hi pawm ila, chutah tak chuan Lal Isua Krista sawm ang u nichin a kan sawi ang khan. Nichina kan Bible chang chhiarah vek khan khami hmang khan Rev. Vanlalzuatan Mizo hla lunglen thlak ber pawl a phuh a, chu chu kan hriat theuh kha a ni a. Emau daireh tih kha a ni a. Emau kawng daireh leh khuar takah khualzin pahnihte khuar an kal laiin chhun nia liam zan thimin a nang dawn a. Isuan sawm tlai khua varpui turin Kan hnenah awm ta che, khua tlai dawn ta e. Tlai ni kawlan a liam dawn hi, tlai khuai var zang e mau dai riah hian chhun ni a liam zan thimin min ang si. A chang hnin a lai hi. Sawmtute hnar ngai lo Lal Isua chuan, Tichuan an zinga chengin a awmpui ta a, thlamuanna reh thei tawh lo chu hnutchhihin an hnenah chengin a awmpui ta a. Kan sawm chuan thlamuanna hnutchhiah min hnutchhiah dawn. Nichina kan sawi tak hrang hrang thlemna karah khan Krista tana kan nun theihna tur chuan a Krista kha kan nunah kan sawm luh ngai a nih chu. Kan sawm chuan min hnar dawn lo a tih tah hian a tawpah chuan enge sawi chang tawpna chuan kei pawh tunah ka sawm che Lal Isu ka khawvel dam lai nia tlak hma ngei hianin min awmpuiin tlai khua min varpui vel a. Ka thlarau lo nghak rawh i Lal Isua. Kan sawm chuan a lo lut dawn a ni. Nichinah khan Abide with me maw ka Lalpa duh tak min awmpui ang che tiin a sawm tawh a. Rev. Vanlalzuata hlaiin Pathian hlaiin hetah hian kan hnenah awm ta che khua tlai dawn ta ti a. Sawmtute hnar ngai lo Lal Isua tih chang hnihnaah min zirtir a, chang thumnaah chuan kei pawh tunah ka sawm che Lal Isu tiin a sawm ta tak tak a ni. Thinlung leh tih tak zetin kan rilruah lo la lut ila thain ka hria. Chutianga Lal Isua Krista sawmtu kan nih chuan a tawpah lawmman a awm dawn. Kan sawma hi tunah hian lang theiin hmuh theiin awm lo mahse engtikah emaw chuan rorel turin a lo la kal leh dawn a ni. Chutih hunah chuan Kristian thalai pawl member tha tak nih inchhirawm loh zia min rawn hrilh dawn. Mi tam tak ten thil dang an tih laiin a sual lama ka sawi vak kher ka tum lo a, keini ho hi Krista zung hnung zuitu tha tak nia Krista nung tura in kan inpe tlat hi kan inchhir loh theihna turin a lo kal leh dawn a nih chu. Lawmman min pe leh dawn a ni, a lo kal dawn. Tilai Emau a thian dun pahnih pawhin a Lisua kha an sawm a ti ru, an zingah a lut a ni. Chutah chuan enge tih kha chhang a phel a. A mithiam ten an sawi dan chuan kan pastor hian a chiang zawk a, Juda Juda chhungkua chuan chhang pheltu chu chhungkaw pa ber a ni an ti. An sawm luh khan chhang a phel a ni. Awmzia chu kan sawm luh chuan kan hotu a ni dawn, min hruaitu a ni dawn, kan pa a ni dawn a nih chu. Sawm theitu hi Pawisa cheng sang khat nei chin ni se eng emaw zatin kan thei lo mai thei. Nuai khat nei chin a nih phei chuan kan thei lo fur ang. Sap chauh in sawm thei se chuan kan buai dawn ti ru. Amaherawhchu, chutiang chu pakhat mah a awm lo a ni. Tehna pakhat mah a zam lo a ni. A tunlai tawng hmang lei la turu. Hei Facebook a chuti chinin, Instagram a follower sawmnga nei chinin a tih paw'n kan buai nuai mai thei sin. Amaherawhchu engtin nge tih kha a duh apiangin a sawm thei a ni. Chuvang chuanin vawiinah hian engvangin nge chawhnuah i lo inkhawm ve le? Lal Isua sawm turin a duh che a nih ka ring. Chuvang chuanin keini ho hian kan sawm chuan kan chhungkua a lo lut ang, kan nunah a lo lut ang a tah chuan a hotu pa, chhang phel tu pa rawn ni dawn a ni. Kan Bible, kan kan Bible chang inngahnaah khan Rome-ah khan ti hian a inziak a nih kha. Enge inziak kha? Chutiang bawkin nangni pawh sual lam kawngah chuan thi tawh inruat ula, Pathian lam kawngah erawh chuan Krista Isua nungah inruat ru, a ti a ni. Sual lam kawnga thi turin a harsa a, Pathian lam kawnga nung tur pawhin a harsa a, chung zawng zawng kan tih theihna tura min pui theitu chu Lal Isua Krista hi kan nuna kan sawm a ni. A sawmtu a hnar ngai lo a ni. A tawpna atan he Bible chang, he hla chang hi kan chhiar ang a, chumi zawh chuan nula Cindy Lalthanpuii Pathian fakna hla sa turin kan sawm leh dawn nia. Ka Lalpa duhtak min awmpui ang che, khua thim dawn min kalsan suh ang che, tanpui leh thlamuantu an awm loh leh mi chak thei lo hnenah awm reng ang che. Kan chak thei lo ni turu, chumi hnenah chuan awm reng turin kan sawm dawn a ni. Changana, Nangin min pui leh hmelma ka hlau lo, hrehawm a pawi lo, ṭah a hrehawm lo. Hrehawm kha chu kan tuar dawn lo a ti lo, hrehawm kha kan tuar dawn, kan ṭap dawn lo pawh a ti lo, kan ṭap dawn. Mahse chumi karah chuan tawrh theihna, thlamuanna kha min pe dawn a ni, thlamuanna reh thei lo chu hnutchhihin tih taka kha hei tho hi a ni. Thihna pawhin tunge a ngam thei ang? Ka hnenah awm la, ka tu dai phawt ang. Tukin zingah thihna pawh kan sawi tawh kha maw? Ka maimit chhinin ka hmaah awm la, khaw thimah van ngaihtuah min pui ang che. Khua thim pawhin thil engkim a lo thim vek tawh pawhin van lam ngaihtuah thei turin min pui ang che. Chu lamah chuan eng a awm a ni. Van a var ang, lei hlim a boral ang, damlai thih hunin min awmpui ang che. Lalpana thu malsawm rawh se.